a pi te kan me ta tui khop mai kan long khop mai zol kan chung te chunga bekang te ti kan zana lo nia chuan hei tu zinga ni ran chuaka Convocation culture in kan siam trane tu emoni chuan in alukhum hi thei ngila kan lam sak le ngai ni Convocation ten zo nu chuan ti hian kan chuaka thla te kan la tha thei lawa chan chu Ruah ron sura hei ni ron thavio don moti line ti hian kan ho le phot don ani